A hmasain like kha min lo hmeh sak leh theuh dawn nia. Tichuan in han ngaithla ang a comment tlak a inngaih chuan in han comment leng a. Ka haw lamah chuan U Hriata scooty dah lut tur nen kan inhmu zawk a. Min theihnghilh der a ni maw? a ti zawi sap a. Awi awm loh lutuk. Ka buai nghal char char. Eng nge min pek dawn? ka tih chuan naktukah kan lei dawn nia. Bazar ah kan chhuak anga, kei pawh class ka chawl anga, nang pawhin i tih tur cancel vek la a tih chuan ka bu nghut a. Ka chhuk dawn tia chhuk mai ka tum chu ka kut a rawn vuan a, chocolate min rawn pek pah chuan ka lawmpui che tiin ka kut chu vuan vang vang a. Nurini rawn chhuak thut rang lutukin kan inthlah mahse min hmu hman hrim hrim. Kan inah chuan ka tlan lut thla vat a, Nurini chuan min hmu hman aniang. Ring tawkin nui a la rawn ti zui, a va chi loh tak, engtin nge ka insawi fiang? Chhehchhawl nula bung kuana chhiar chhung zawm ang. Engtin nge ka insawi fiang? Ka ngaihtuah nasa, huphurh tawk chuan ka chhuak a, mahse min hmu hman lo aniang. Engmah u hriata lam reng a sawi lo. Naktukah gas a rawn thleng dawn an ti. Chuan tui kar hmasa a haw lo ai kha naktuk an rawn sem bawk dawn a nih chu a rawn ti leh. Na ka van peih lo tak ka ti a. Awle tiin ka luhsan a. Zan lam chu pass lawmna programme ang deuhin thil kan kalpui ve a. Kan thian hnai vai leh kan chhung thenkhat te an rawn kal a. Lawmthu sawina leh tawngtaina te kan hmang a. Umamin KFC saw bawk a. Kan thian ho chuan nuam kan ti hle. Zan dar sawm vel chuan an ṭin a, U Hriata chuan min rawn call in, I va buai cher cher awm ve. Pass chu nuam awm hle mai a, a rawn ti. Nia, buai lutuk, mahse tunah chuan ka hman a ni mai. Lo chhuak la, ka ti a. Tukverh chu ka hawng a, U Hriata pawh varanda chuan a rawn chhuak a. A ngai teh bawkin kan inkawmin kan titi dun leh melh melh a. A chang leh message in kan inbe bawk. U Hriata chuan zin leh daih mai a va chak awm ve. Inhneih takin awm mai la, Kan free lo dun bawk si, a tih chuan, Nia, kei pawh ka chak. Zanin phei chu i bulah ka awm chak lutuk tih chu ka thun a. U Hriata chu rawn hawi thlain, Enteh, ral lehlam a khaw lo lang viai viai, light eng ve pheuh pheuh sawi hmu em? Umm, tih chuan ka reply a. Sawtiang tiat vel lek khuah sawn zalen tawkin nang leh kai a chak awm i ti em? Umm, engtik ah emaw tih ka thun a. Nia, engtik ah emaw tiin min rawn reply a. A nih lut ang aw. Naktuk chuan kan in bazar ngei ngei a ngaih kha a rawn ti leh hram a. Aw, nia, mahse naktuk chu tih tur ka ngah dawn a nia, min puih char char a ngai ang. Khum lam panin ka lut a, ka pass avanga lawm ru tak chuan ka chhing siar siar a. Mumang khawvela lut turin a tak ram khawvel chu ka chhinsan ta siai siai a. Awin deuh thak ri ka hria a, ka harh zuk, sana ka inah dar thum vel chauh a la ni. Khua pawh thim vang lai tak a niang, ka u aw ni tlatin ka hria a, room atang chuan ka chhuak den den a, a room kawngkhar zawn atang chuan ka u aw chu ka ngaithla a. Ka pu, keimah min rawn tibuai tawh suh, inkhesa pawh thiam in chak a ni lawm ni? Engah nge min la rawn cho fo reng a? A tih ri chu ka hria. Kei chuan duin chak hle mai la, ka chhungkua ka ngaihtuah avangin hma ka la zawm lo ang. Mahse i tluang reng lo ang. Thil dik lo chuan lan chhuah hun a nei thin. A ngawi vang vang a, E, ka pu, kan chhungkua i khawih a nih chuan i khawihna ban chu ka ti tliak nghal ang. Kei chu engtin pawn min rawn bei rawh. Mahse ka chhungkua hi khawih ngai suh. A phone chu off a, a che deuh hret a. Rang takin ka room lam pan chuan ka kal nghal. Engah nge Umami hi an rawn tih buai fo le? tiin ka phak tawkin ka ngaihtuah ve nasa a. A case ber a fel tawh chuan an buai chhanah hian Umami hian inrawlhna nei ve tal aniang. A, engah nge maw hetiang mi hlauhawm lutuk a lo hmachhawn leh reng reng ni? Ka phak tawkin thil hrang hrang chu ka ngaihtuah kual ve a. Mahse ka buai tulh tulh. Hriat loh karin ka lo muhil ve leh mai a. Thawm ka hriat leh hmasak ber chu a ngai tho. Tho rawh tih bawk chu ni. Ka nu chu lo che leh khet khet tawh a. Bawlhhlawh paih ni pawh ni si lo, engati nge min kaih thawh tiin ka vui nung nung a. Vawiin lamah tui rawn haw dawn, ei rawng hi lo bawl la, kan tui neih sa ho hian thawmhnaw hi kan su lawk, chawi kham lamah ka hman leh dawn si lo, a tih chuan ka ngei hle. Aw, chhunah ka lo su mai dawn alawm, ka ti bak deuh hlar a. Mutbu ho hi ka su duh lawm le, mutbu hi chu in su thiam tak tak lo tih leh chet chu chhunzawm nghal malh malh. Ka nu tih tur zawng reng hi ka chau zo. Keimah ka chet tel ve zel a ngai a, chutih rual chuan min ring zo lo em em tho bawk si. Ka nu insuk zawh chuan kei pawhin eirawng chu ka bawl zo a, ka han zar pui leh vek a. U Mami pawh a lo tho ve tawh. Nizan lama thil tawn vang nge ni? A hlim loh hmel hle a. Ka nu chuan, Lalram, tunlai hi i va ngui thei ve mawle. Nawmsam lohna te i nei em ni? Nang hi i lo inzep leh reng ang e. U Mami chhanna beisei a melh ran chung chuan a ti a. U Mami chuan, Ah, tunlai chu kan hna kan buai deuh atin a ni. Ka chau ve deuh aniang, tiin bathroom lamah chuan a lut nghal daih a. Ka u thil tawn mek chu min hrilh thawi tawh mahse, engtiang a chinfel tur chi nge ka hre lova, han buaipui ve vak dan ka thiam lo. Awmhmun atanga lo ngaihtuah ve em em mai loh chu tih theih teh chiam ka nei si lo a ni. Engtikah emaw, ka nu hi ka la hrilh tawp ang tiin ka rilru ka siam ringawt. Tukṭhuan te kan ei hnu chuan ka nu bazar lamah kal a, ka un office lamah kei pawh ka hna ngai. Gas chan leh tui haw nghah chhuat nawhna thar nen ngei mai a chhuat nawh leh U Hriata nena date naih. Mahse, kan chhuak hman meuh ang emaw? U Hriata bulah lah engmah ka sawi ngam bawk si lo. Hman tur angin ka insawi ve vek tawh sia. Ani lah chu dar 11 vel chuan a rawn lut a, I la insiam lo nge? a rawn ti. Inthlahrung tawkin, Nia, tui a haw leh dawn a. Chuan gas lak ka ti chiah chu a mak e, class thulh meuhin program kan siam ve a. Engtik nge gas rawn thlen hun tui chu vawiin a chang thei a, kan sawi dawn nia a ti nghal zung zung a. Kei chuan ka hre bik lo, dar hnih vel emaw daih a ni leh ang. Nangmahin bazar mai la, zawi sap chuan ka ti a. I mawl em ni? Enge awmzia awm ang? Nangmah nena chhuah duna i pass lawm alawm kan tum. Keimah chhuak duh ni la, class kal pah pawn ka chhuak thei reng alawm. A tawng dan ki tang chuan a lawm lo tih ka hria. Gas lo sem hun chu hetah nghak mai la, chuan kan inah kan awm dun thei reng tho alawm ka ti a, thaw ka la halh a. Umm, chheh chhawl ngaihzawn hi chu inchei tawkin gas chu han chang ila ni mai lawm a ti deuh hmuk a. Chhuat hi kan nawt zung zung ange, kha computer kha on la zai lo ngaithla rawh ka ti a. Ka sawi ang chuan a ti ve zel mai bawk a. Zai play pah chuan eng eng emawni a khawih kual a, a zai play chu ka lo sak pui rat rat a. Ka va hawi phei chu U Hriata chu lo nui leh deuh put put thin. Eng nge maw en ni tiin ka en ru zeuh zeuh a. Sitting room lam nawt tura ka va phei chu awi keimah folder ah lo lut chu niin ka thlalak thing tak tak ho a lo en a. Min lo nuih en tawh suh tih pah chuan monitor chu ka hliah a. Kal teh, chhut kha nawt mai mai rawh tih pah min nam sawn a tum chu ka tang tlat a. Thlalak chu slide show ah dahin a la rawn bih hram a. A ninawm, ka zak a nia. Enge hmeltha ka ti lawm le? Ngawi teh, khawi maw, kal teh, ka inhmu a ti chiah phei chu ka tang nasa lutuk. I van chak em em min la ti zui, ka duh lo lutuk. Nula pa chak nih hi ka duh lo. Mahse, han tan loh leh der ngawt chi la a ni bawk si lo. Rei deuh kan inchei hnu chuan min pawm lawk a, min man bet a. Thla ka lak ruk sak ho chu a en a. A class kal tur an in atanga chhuak lai te, A varanda atanga a dak lai te thla ka lak ruk sak ho chu a lo awm teuh. Kei chu ka che tawh lo a, U Hriata chuan heng te hi engtik laiin ngei lo lak hman i va nghal reuh tak, heng te delete rawh ka chhe lutuk. Eheu, he kawr hi bo daih, ka kawr duh ber asin le a tih chuan ka nui suk a. Enge nui, a awmna i hriam ni? a rawn ti. A thing e mai, ka lo ti vat. Aw, ha ka nuam alawm a tih chuan i ha ngun si, a thing si. Ka paih daih ka tih chuan I lo la ni maw? Nang hi FIR ka theh lut dawn. I den tlat a ti a, ka nui ar ar a. La lo lutuk. Mahse, a bo chu tha nih chu. I inhmeh lo e mai ka ti leh hram a. Khawi maw? tih leh phone phur a rual a. A rukin thla min laksak hnem sia. Ser hmuna kan lak dun bak kha thlalak dunna kan la nei lo reng reng. La dun ang, a ti a, thla chu kan la dun teuh a. Kan infawp lai te chu kan selfie ve vel. U Hriata chuan i lo status vel ange, a tih chuan, Ia mi, ka ti vat. Aw, nang hi i fing lo riau. I ti leh duh mai ang, a tih chuan ka ngei lutuk. Chung ka tum a, min lo dang leh. Kan inpawm bet a. U Hriata chuan min rawn chhuk enin kei chuan ka lo chho en ve bawk. Ka mai mit chhing vat a. U Hriata chu rawn kun hniam. Ka feel thei. Ka meng ru chak lutuk. Mahse, ka meng ngam lo. Ka hmui chu ka pe thuh zeuh a. Mahse, ka chal a ri fuk. Khatiang ngaihtuah rih suh. Chhuat hi nawt zo vat vat rawh. Gas a rawn thleng tep ang a tih chuan ka tal chhuak a, ka kalsawn hmak. Ka ngaihtuah bawk lo, ka ti hluk a. Chhuat chu ka nawt tau nghawng nghawng a. Ani pawhin computer a en zui leh nghal. Chhuat te ka nawh zawh hnu chuan Nurinin, Tui a lo haw, Nui, rawn hmanhmawh rawh. Hei, a hawna rei tawh nia. Kan tui zem pawh liam tawh. Khawiah nge maw Bawihi pawh kha tui ka chang dawn a ti emaw tia? tiin a buai leh hle tawh. U Bawihi chuan, Ka rawn chhuak. Nui, hriat ta kha lo mem? a rawn ti lar lar a. Aw, ka tih chuan, Lo chho lawk mai rawh se. In la chhuak hman chuang lo, a rawn ti. Chu, a sawi chi hrem, tiin ka va melh zeuh. Aw Hriata chuan chhuah pahin, Chhehchawlin ngaihzawn chu a hahthlak em mai, ka han chho ange. Tia nui sakin a chhuak a, kei pawh kan tui vel chu ka buaipui ve nghal a. U Hriata pawh chuan an tui bakah Christy te tui chu dah khah sak a, U Bawi kut an dah kha ania. Anni chuan dawr lamah an buai thin a, Christy pawh vawiin chu dawr lamah a kal aniang. U Hriata chuan inchei deuhin Christy te tui chu buaipui a, keiin kan tui ka buaipui bawk. Kan tui dahna ka dah khah vek tawh hnu chuan tui chu la off mai loin U Hriata chu ka va phu a. U Hriata chuan, I mawl ami? Ka phone a huang. Ka insiam vek tawh hi rawn ti. A hau em mai tih pah chuan ka phuh lui leh. A phone chu dah a, min rawn phuh tir ve a. Ka ṭe tuar a, a rawn kal hnai a min phuh huh vak a, ka tlan chhe nghal. U Bawi leh Nurini chuan rawn chhuak. Kawt lai in ti chiau, awm hlai nan hmang su, Nurini chuan a rawn ti. U Bawi chu nui mai a. Tun hnaiah U Hriata inthlak lutuk chu mak a ti nih ka ring. Kha, insiam ṭhat leh ka ngaih phah, a tih chuan, Insiam vak a ngai lo, ti sa tha la. Kekawr pheikhawk a tawk a ni mai lawm, ka tih chuan, Aw, nula dang ten min lo en se te kan ti ve a, a tih chuan ka melh rum hle. Kei pawh inah chuan ka lut thla a, ka insiam ve deuh sawk sawk a. Ka inthuam dan erawh a hma ka inthuam dan thin ang tho a ni. A nu chiam lem lo. Hetianga ka inchei hian mawi hi ka inti zawk miau a, pheikhawk pum ka bun a. Pheikhawk pum ka bun ve pawn hmeichhe pheikhawk deuh hi ka bun ngai lo, inkhawmna te nih ngawt loh chuan. Ka insiam zo vel chiah maw tih chuan gas a rawn thlen thun rawn puang a. Hui ham tiin ka thaw halh a, ka chau hnawk thei, ka ning lutuk. Min tam leh dawn si. Kan veng bawr ho pawh chuan chho nghal sup sup. Kei chu ka insiam zo lo lo a, tichuan ka bur nawrna te nen chuan ka innawr chhuak leh ta. U Hriata pawh tunlai chu U Bawi hian tirh nuam a ti lak lo aniang. A hma te chuan room a tawm chawt, lehkha zir leh inkhawm, class kal, A changa thian boring deuh deuh ho nena inkawm kha ni mai a, a mi tak run thin a. Mahse kan inngaihzawn hnuai chuan a naupang chhia ve reuh hle a, a unaunu pawhin a nel phah sut. U Bawi chuan, Hriat, han la ve mai la, a tih chuan a rawn inpu chhuak ve mai a, min rawn au a. Ka trolley ah chuan rawn dah vein a man a nawr a, kal pah chuan kan inchheih zuk zuk reng a. Kawngpui kan thleng a, Kan veng primary school zawn Kan veng primary school zawn kan thlen chuan U Hriata chuan kawkin a nui zauh. Hmawng hnah hring no ngelh te chu thlifim chuan a chhem che leh sang sang thin a, naupang thenkhat a kung an lo lawn bawk. U Hriata nen chuan in enin kan nui suk a. Helai thingkung hnuai ngei mai hi engkim in tanna, kan thawnthu bul tanna kha ni miau a ni. Kan thlang lawkah chuan motor chu lo ding luah tawh a, intlar an lo tam tawh hle. Kan gas bur chu kan line ah chuan kan dah ve a. Kan van la rei dawn tak, kan ti sup a, Aw Hriata chuan, Keini hi heti hian vawiin chu kan hmang ral dawn a nih hi, a rawn ti sur sur. Kei chuan, Kan awm dun a, a nuam tho lawm, ka lo ti let khauh a. Nia, tih pah chuan a tawlh let sut sut. Rei fe kan nghah hnu chuan kan ni chu rawn thleng ve a, phur tawk chuan kan va la a, kan innawr haw ve leh ta. In kan luh chuan dar thum a lo ri tawh a, Eirawng bawl a hun chho dawn mai si a, U Hriat, kan van tlai tawh awm, inthlahrung deuh chuan ka ti a. Nia, eng lo in ti ang. Vawiin chuan chhuak lo mai la, zanah lo chhuak ruang che, eng pawh thleng dawn se. Inah chuan Nurini rawn chhuak thut thut a, a free lo si. Bawi lah inah awm ve bawk si, a tih chuan, Humm, free vak kher, thil tha lo te kha ngaihtuah suh aw, ka tih chuan, I zak lo, nangmah khan khatiang lam ringawt kha ngaihtuah suh, a la ti zawk zui. I nasa. A free lo tih kher kha i rilru dik lo zawk ka ti leh hram a, a nih eirawngbawl nuam a ti a, an in lamah a lut a. Kei pawh ka mu zuai a, eirawngbawl hun vela ri turin alarm chu ka set a, ka chauh deuh vang chuan khumah ka bawk thlawp a, ka muhil zui deuh nghal a ni mai. Ka alarm a rik chuan eirawngbawl tur chuan ka tho chhuak a, tukin lama kan chawhmeh ṭhing a la awm nual avangin chawhmeh siam chu a hau tak lutuk lo. Ka nu chu dar nga velah a rawn haw. U Mami erawh a rawn tlai leh pek dawn aniang. Ka nu chuan, I U Mami kan nghak dawn em? Kan nghah kher dawn loh chuan ei mai te pawh ka duh. Vawiin chu chhun lamah thil ka ei thei lo va, ka chau riau mai a ti a. Ei mai la, kei pawh chhunah engmah ka ei bik lo, ka lo ti ve bawk. Ka nu chu bathroom lam pan chuan a chhuak a, kawngkhar a hawng chiah chu, Ehe, mutpui seng nang e, inchunga mi han seng phawt rawh, a ti leh nghal. U Hriata vang vek, ka theihnghilh ngai lo asin mawle. Ka chaw khawrh lai kalsan meuh chuan kan mutbu chu ka han seng a, ka nu chuan chaw chu lo khawrh chhunzawm a. Kan ei kham deuh chiah tih velah chuan U Mami chu rawn lut a, tun ṭum a rawn haw chu a rawn hlim hmel tawp. Ka nu chuan, Nuam i va ti awm vur vur ve, phone i rawn en a, i rawn nui lut vur vur mai a, a tih chuan, Pasal kan nei thut teng, a rawn tih chu kan awi lo lutuk. U, an sem dawn ami? Ka lo ti vat. Ka beng ang che. Sem dawn, nangmah ni lo chan a ngai ang, ka hman dawn si lo a tih chuan ka tum leh bur. Han fiam ve ila, min hnial dan tur hi hre bawk si. Ka nu chuan, Tak takin, eng thu lawmawm nge maw i rawn hawn ni? Khati taka i hlim ni? a tih chuan, Hei, intlawm tawkin an rawn zuar a, a in phei chu a tha lutuk tawh hauh lova, mahse chei that a harsa lo. A hmun ngaihtuah chuan a man hi chu tha tak a ni. A tawngkam chuan ka va be fel a, loan te lak bel ila lei ve vat mai ka duh tawh a ni a tih chuan na a awhawm tho a, mahse in kan lei chuan kan van re thei dawn tak ka ti vat. U Mami chuan thlatin in luah man pek a ngai tawh lo tur te, kan hming ngei a in a awm tur te ngaihtuah la, hna kan thawk anga in lian deuh kan la sa dawn alawm. Tunah chuan a sam type a nia, chei that chuan a la tha lutuk, ka zuk en vek tawh. Ka nu chuan khawi vengah nge a lo ti vat, ITI lamah a nia tiin phur tak chuan a sawi. Ka nu chuan engzain nge an ti tia zawh chuan nuaih 15 a nia a sawi zawh rual rual chuan ka nu chuan thawk an la halh a, eng nge maw mahni puala inneih kher pawh chu i ti le, engzah nge inkhawl tawh hrim hrim tiin rilru hah tih hriat tak chuan a han zawt leh a. U Mami chuan naupang bula sawi chi pawh a nih loh chu tiin a chhang daih a, rang zet hian naupang ka ni tawh bawk lo ka lo ti ve bawk. Tak tak a, nei daih phei chu ka la nei daih hauh lo va, ka pa pawisa khawl zawng zawng te nen nuai sawm vel chu ka khawl tawh a, nangman engzah ngei khawl ve hrim hrim ka nu en chung chuan a ti sap a, a nu chuan ah kei te chu ka pawisa hmuh ang ang kan hmang zel a, ka inkhawl ve hleinem cheng singli vel bak a awm lo ang. Chu pawh chu tling lo mai thei tiin a rawn chhang. U Mami leh Anu chu ka en tawn sek. In va han ngah dun em em. Tichuan chhunah cheng 20 chauh te min pe nia tiin ka vui nung nung a. U Mami chuan, Ani, nang engzah ngei khawl? nui var var pah chuan a rawn ti ve leh. Cheng 2000 ka nei. Ka pass lumna, Apu te, Nurini te, Nusiami te, Nusangi te min pek tiin inti ngah ve tawk tak chuan ka han chhang let ve sak a. Rawn thawh ve rawh, i rawn thawh ve lo chuan i awm ve lo ang a la ti zui. Ka nu chu lo nui var var a, ka thawh awm lo, hetah hian ka awm reng anga ni mai, ka ti deuh hmak. U Mami chuan, In luah man te pe thei dawn em ni? a tih leh chuan, Nurin awmpuiah ka tang mai ang ka tih chuan a nu leh U Mami chuan nui dun hak hak a. U Mami hetiang taka hlim hmel ka hmuh lohna pawh hi rei ve ta hle mai. Ka nu chuan, A nih, a bak zawng kan pawisa lam mamawh chu loan chu kan puk anga maw? Hawphurh hmel tak chuan a ti a. Umm, vawiin lamah engkim ka ti fel vek tawh a. I buai anga i ngaihtuah leh vak vak dawn se ka ti a, a tih chuan ka nu chuan, Ni e, rilru chu hah nghal khawp mai. Mahse, i tumna rei tawh ngat ngat bawk a. Naktuk lamah a hmun te pawh chu kan zuk en anga, engkim a tihfel nghal thei phei chuan tifel nghal ila ni mai lo. Kan veng a mawng tawh dawn sa nak a lai khan Veng mawng mawng berah te khan i zuk hmu nge? a tih chuan dik chiah ka chawn hi sek vaih chuan biakin chho step ringawt pawh khian ka chawn a ti sek a nia ka lo ti vat a. U Mami chuan nia naktuk lamah kan pathumin kan zuk en dawn nia. Khawi maw min kil tuau lo teu chaw te pawh kan ei ve nge? Zanin chu ka mut a fuh riau sweet ka sem ringawt dawn nge ni a la ti ham ham zui. Phur tak chuan chawi chu ka siam sak a, U Mami chuan vawiinah gas a rawn thleng em? a rawn ti leh thut. Aw, ka tih rual rual chuan khawiah nge gas lakna kir a rawn ti nghal. Em em a che, ka pe awm lo che. Chu, cheng nuaih chuang i neih chu ka lo ti ve hmak. Ka nu chuan i la mawl bet bet sia maw? Pe rawh, cheng 300 lai ni lawm ni rawn kir tur. Chawhmeh manah te ngai alawm a lo ti ve leh. In inṭan a nih chu ka ti hmak a. U Mami chuan thawk la halhin, Hui ham, nei mai rawh, i pass lawm na ni mai, a ti ve ta nge nge. Tikhan a vaiin cheng 20 300 ka nei tiin ka lawm hle. Dik tak chuan score leh gas lakna bang tih vel lo hi chu income ka nei lo ve em a ni. Chutia kan chhungkua infiam pa kan inhnial bap bap reng lai chuan ka phone message a rawn ri tling a, phur zetin ka en nghal. U Hriata message leh Bena message a lo awm a. U Hriata chuan, Zanin chu dar 10 velah lo chhuak rawh aw tih hi min lo thawn a. Phur tawk chuan ka reply, Aw le, ka lo tum ang. Rang takin min rawn reply ve leh nghal, Tum ang ti tawh suh, aw ti tawp rawh a rawn ti. Aw le, promise tiin ka reply a. Bena message chu ka en ve leh nghal a. Kar leh chu kan class lunch break friends ho bik kha inhmu khawm ila, inthlahna hmang ang u, kan inhmu khat tawh dawn si tih message chu lo awm a. A rawn thawnna rei tawh a, ka buai lai lo ni bawk nen ka lo en hmaih palh a nih dawn hi. Nia, a chak awm. Group ah khan sawi la tiin ka reply. Rei vak lo ah chuan min rawn reply a, Ka sawm vek tawh a, nangmah che kan nghak tawh. A hun pawh nangman i tih hun hun a ni mai. Ka chak ve reng a, mahse ka hman ang emaw tih chuan ka reply leh a. Kan inhmu mai mai tawh lo mai thei nia, chuvang chuan chuvang chuan hman hram tum rawh. I peih loh chuan ka peih em em bik chuang lova a rawn ti leh a. Umm, ka lo tum dawn nia. Mahse. Enge awmna khaw hmun khat te chu kan la inhmu fo mai thei sin ka ti leh kher a. Bena chuan, Ah, hostel ah ka awm dawn a tiin min rawn reply leh a. Kei chuan, Ka zir tawh dawn lo i ti maw ka tia ka tih chuan, Nia, zir tawh loh chu ka tum a, ka nun football academy ah awm pahin hostel ah awm la a rawn tia. Kha hmana Shillong Lajong Academy khan min lo biak tawh kha, Shillong a kan zuk inkhel tum khan. Ka kal hman tep kha nia, tun boruak velah hian ka nuin a zuk ve leh a, an academy enkawltu kha a lo la ngai reng a, min lo la hre lutuk a, ka awm a phal a ni awm e, ka phur tawh khawp mai tiin min rawn reply duah a, ka lawmpui tak tak. School a kan nih tum min zawh chang pawha professional footballer ti zel kha nia. Nine leh 11 tih vel phei kha chu sport theih vang leh a inkhelh thiam vanga an promote zel ni berin ka hria. Higher Games ah pawh amah vang liau liauin final kan lut ve kha nia. Inkhelh chu thiam ka ti tak tak. Hlawhtling ngei turin i zir dawn nia. Chuan kar lehlam chu kan sawi tha leh dawn nia aw tiin kan in text na chu ka duh tawk ta rih a. Choka lamah chuan ka phei a, Umami chuan a chaw in a lo ti fel vel mek a. Ka chhuak chiah a, nute tui lo ti sa lawk mai, ka puar lutuk kan awm hahdam lawk a ti leh. A tih than dan a nia. A in a hi seng a, thleng sil dawn chuan kan awm hahdam lawk hi tia a tawpah ka sil leh nge nge hi ngai thin. Dik tak chuan ka u aia mahni hna vela taima hi chu ka hre bik lo. Mahse, inchhung sekrek khawih hi chu a peih lo ve ni. A tih ve thung erawh chuan uluk em em chi ni thung. Thleng chu ka sil sak leh nge nge ngai dawn tih ka hria. Tui chu ka tih sat sak a. A intifai a, kei chuan a in a thleng chu ka sil zuai a. Room ah chuan ka lut leh daih a. Ka nu chuan naktuk lama a thlai zawrh tur bakah eng eng nge khawih ni? Choka chuan a buai melh melh a, U Hriata nen chuan kan in-text reng a, ka chhuah theih hun tur min rawn zawt thin a. An la meng tha dun lutuk a, chhuan lam tur a awm lo bawk si, engtin nge ka tih dawn? ka tih chuan Christy chhuan lam mai rawh a ti a, ni dawn tak, engmah an han zawt tak tak ngai chuang lo tiin Nu, Christy te nak han chho lawk ka ti nghal. Thil ziah fel mawlh mawlh pah chuan, Aw, rei lo la, a lo ti liam mai a, phur tawk chuan ka chhuak a. School bulah chuan U Hriata chu lo awm tawh a, kan luhna ngai bawk atangin ka lut ru leh a, a hma a lo thutna ah bawk khan lo thuin min lo nuih var a, I rawn thulh leh dawn emaw ka ti hman alawm, a lo ti sup a. Ka thulh phal bik ngawt nang, chu lo ah vawiin te kha chu ka thulh pawh nih loh kha, ka hman ngang lo a ni. Zing dar nga atanga tlai dar thum ka awm awl ve hman lo, ka tih chuan, I inhnemna hla leh I thiam channa hla ve lah hi a, nui sang chuan a ti. I lo thu dawn lo em ni? tih pah chuan ka ban a rawn vuan a. I lo thu dawn lo em ni? tih pah chuan ka ban a rawn vuan a. Kan invawn hmasak ber ni ang mai khan ka feel thar leh, ka mur leh chuai chuai thei nia. A bulah chuan thuin ka kut chu vuan a. I percentage atang chuan kan college ah chuan i rawn kal theih hmel ta si lova, mahse sport te hi i thei em? nui ruh ruh chung chuan a ti a. Thei e, National ah chhuatnawh competition ah finalist ni lai ka nia, Inter State bawlhhlawh paih games ah gold medalist ka ni bawk. Chuan bawlhhlawh paih motor um ah Pisa in en finalist kan ni bawk a. International puan suk ah final ah Russian nu tleuh khatin ka hneh lo. Lawm lo tawkin ka ti deuh sak a. Enge khatiang min zawh kher? Sports ka thiam lo tih leh ka tui lo tih te chu hre ve tawh tur a nia. Infiamna ti tura ka chhuak lai reng reng hi a la hmu lo ang. Chuti chunga min zawt lui sak hi chu maw, inhnuai chhiahna ka ti lo thei lo a ni. Footballer hmeltha ka hre hle a, Kai Havertz hi ka star a, U Hriata nen an pian a in an bakah an hmel a in ang deuh a. Footballer hmeltha ka thiante aiin ka hre hnem zawk a, chu chu sport a ka thlen san lai ber chu ni mai. U Hriata chu nui var var a, I talent chu tha hle mai, mahse kan college luh nan chuan a bei tham deuh a ni tiin min nuih. Kei pawh ka nui ve suk a, a van lam kan hawi chho a, A hmasa kha chuan thla kha eng ruih a, zanin chu ar sin de ve pheuh pheuh tih loh chu van chu thim khuih mai a, ka kut vuan a khal niap niap chung chuan a ti a. Nia, U Hriat, arsi khi ni dawn ta la eng ber khi ngei niang? tiin ka zawt a. Ka van hre lo, Chawngmuai leh Hrangchhuana kha arsi ah khan an chang an ti a. An ni kha arsi eng ber ten nia? E, takah vanah pawh hian an la in ngai em em a, an la indi thin an ti tak asin. Chutiang chuan kum tin an indi chuang lo va, an indi kum chuan kum that kum an tia. Nupui pasal neih kum an duh bik a ni awm e, tia chung chungchang min hrilh lai chuan U Hriata chu uluk takin ka lo en a, chuan eng arsi nge ni chak tak ka ti leh vat a. Ka hre lo, a eng ber kan nih theih tawh si loh chuan arsi ni lovin i tan thla ka ni zawk thei ngem? a ti sap a. Maw? Ka tum loh dan deuha min chhan avang chuan ka melh ha a. Thlai hmuh chang hian a mawi zia sawi ngei ngei a. Min hmu piangin ka mawi zia la rawn sawi thin dawn nia, a ti a. Nang engei nih ve duh? a ti ve leh a. Kei chu thlai nih duh daih si chuan thla hnaih ber arsi khi nih ka duh. I mawizia hrilh tur chein hnai deuhah ka lo awm ve nga, chuan i mawina belh chhah turin ka enna tlem te hmangin Ka rawn pui ve thin dawn che lawm ka tih chuan, Nia, i tel lo chuan ka eng hi mawi zo lo, tiin ka kut a vawn lam chu a vuan nghet sauh a, min hmer vawng vawng a. Kan hma bak hi a la thui sia tiraw? Tunah kan la zir ve mek cho ni si a. A, a thui hleinem, hun chu liam zung zung mai alawm. E, zanin hi enge min pek dawn? Pass lawm nan kan chhuak ve a, ka ti leh hnuhnawh a. E, ni dawn tak, hei, lei tur ka hre lo lutuk a, i mamawh ka ring a, tiin notebook tha deuh min pe a, chuan pen a chhawm nghal bawk a. A bulah chuan in pek tha thap hian thil a dah bawk a. Min pek pah chuan, Hei hi chu i haw hunai hawng dawn nia, a ti daih a, ka en chak tawh lutuk. A tlai dawn, haw tawh mai ang, ka tih chuan thil ka pe te te chiah hawi rawt nghal a. Ka la ngai che lawm le tih leh min rawn hnaih chu rual a, kei chu ka mit ka lo chhing leh nghal. I inpeih thei bawk sia tiin a nui. Kal ru, ka peih lo tiin ka ti ta va. A nui mai a, bul tan hmasa tui nih kha infawh dan min zirtir zan kha i la hria em? a tih chuan a ninawm thil ṭhing deuh deuh sawi suh tiin ka ding hluai a. A rawn ding ve a, ka kal tur chu ka banah vuanin min pawt let a, min fiam tawh miah loin induh leh inthlahlel em emin kan infawp leh ta. Mumang ang ruai hian ka awm a ni ber mai. Mahse, chutia kan laklawh lai tak chuan torch light eng tawkin school chawkidar chuan a rawn eng ta pup mai. Rang lutukin kan tlan chhia a, min man chuan kan mual pho dawn lutuk. Ani chu gate ah a rawn tlan lut. Ka hlauthawng lutuk chhuahna tur a vang tawh si. School chu kan tlan hual a, classroom tukverh pakhat chu inhawng hlauh va, tah chuan U Hriata chu tlan lut a. A kut a rawn phar a, kan awmna lamah chuan torch light a rawn eng fua, min kai lut hman hlauh. Mahse min hmu hman mai thei ni. He school a lut ru tawh lo tur hian veng chhung chanchin bu an chhuah fo thin reng a. Chawkidar chuan ka hmu hman cheu ania. Drugs addict bawk mawi nih tiin kan lam pan chuan a rawn phei a. Ka khur deuh zawih zawih a, kawngkhar chu rawn pawt den den a. Inkalh lo a awm leh awm lo a check a, kan luhna chu a rawn pawt che ta dat mai. Awle khati zawng kha ni leh phawt se la, ngaithlatu zawng zawng te chungah ka lawm e. Min lo subscribe in min lo comment in in peih chuan min lo share sak theuh dawn nia.